chỉ phải ule Casper LS channel nun kia bang kalau mai lok kadam tak incar ngai ke bisi ni like subscribe share comment kirang lah Sakmel jurang katar tui luan ang main Mantau tak itu rakwan duan sa Class 10 exercise 14 question number 8 chỉ đằng đều lắc hiding distance akan en le don ni number 8 chuan two poles pole pani question number 8 chuan two poles of equal height te pole pani thirban pani kha in chen chia are standing opposite to each other on other side of the road ati alai a kong don ta ne chu wi zia chu i pol te kha anin chen chi ama se anin kara kong awma ati ni an san zong hi in chen chi turania gan ngelo chin chi lok nga chuanin which is 8 meter wide ati hei meter somriat 80 meter wide ati chu mi chu enge kan ti chu an kar kha helai tonga helai in kar kha kong pui ani ta kong pui an pani in kar kha meter somriat ani meter somriat la ya zawani chuan tuar pakhat na zok hi AB kan tianga pakhat na zok pa adat le hi CD kan ti lenga tikhan ABCD chuanin kan line don ni AB le CD ka zomang ko tikhuan AB le CD ka zom ta ni chuan question kan chiar lenga inting ati question chuan from a point between them on the road ati anin car konga khan iding don ani the angles of elevation of the top of the poles are 60 degree and 30 degree respectively at the zia chu konga in alai tak iding don lo ani chan chu I hoi chho don halai idina hei tain ding ang ni ro so halai point of line of sight in tran turania hi line of sight in tran turania nang ma kha iding ati lawai san zong vela pek lo che wang tain din ti lo to ro hilai tang hin en chho turani chuan alai taka ding don lo ni chan chu a hoi chho khan d le a hoi chho khan angle kha ai nang lo ni 60 le 30 degree ni a toi zok hi he in la ikal phei chuan tian in thai pau le helai mo akil tawar in thai pau le I angle kha alien tol don ni helai thlen pe chuan 90 degree de do dona chuwang chuan 60 degree chu helam pang hoyenga 30 degree chu helam pang chet tu kha chuan tuna achieve ele di hi ka hoi chautin ve veng kan hu thimen ti kon chuan degree kha chuk dalu thei to hi zok hi enge kan ti kha hnai zok chuan 60 degree hi 90 degree ni pon 90 degree ni pani kan ne ya hi 30 degree lo ni ta ni chuan BC apum pui hi 80 degree ni helai hi kan kat tangai ta mo chuan E ka ti don ta ni E apum pui hian 80 meter ani chuan helai hi anin chen bok ani chu enge tun question a hin min soi pui ati chuan kan ti chuan perpendicular le base ani base min pe perpendicular te anin chena ati chu mium je chu perpendicular le base omna chu age tan man tu ti nani chu chuan question kan enanga question chu ne tinga ti kan chia le don ni chuan a question a chuan ti hian ati find the height of the poles and the distance of the point from the poles ati chu mian zia chu chon tur kha pahni min pe ni AB emo CD kan jong chunga anin chena wangin kan puchuak ve do na chuan hei BE le EC mo BE le EC zaw zong hi zong ve ro min ti ta ni apum pui chon 80 ti kan ria hei 80 kan nei to ma se amal hian kan thalo ni chu zona ngai ta ni le chu inting kan chuang nu ta nang soi to angin kan zon tur te kha kan VIP an ni ka ti to kha chuan let the height of the tower kha pani kan nei wangin in china let the height of the towers be kan ti to pangot khan
A B N nghe kan ti kha a lem a figure atang khan C D A B mo B A mo C D mo D C ai nang reng A B N C D tianga chuan N kan zon tu dang le kha hei kha equation khan en tingi a soi equation soi dan chuan the distance of the points from the poles ati mo helai point kha and the distance of each poles pole pahnih te kha from the point atang khan an zong chu lampang kan soi ma sanga B E N pakazok kha C E B E N C E ni ta ni chuan ta hian equation min pe kha du chuni ziak thlau the isi to hai B C chu 80 B E chu 80 minus E C hei mi changin equation kan nei thei chu ka equation nei thei chu du chun ta hian nangwa rem chan da nang khai se ilo ziak thei ta ni so kan tianga A B is equal to C D min pe cha given chuan hey B C is equal to B C chuan nge tluk 80 atluka chuan 80 lo nge tluk le dang B E le engbel nge E C atluk thei ni nei B C chu B E le E C bel khom ni siam ani 80 ani lo pon kha an thata a chuan hei equation a ka siam thei ta ni entinan B E hi lo du tai la to me zia chu that is B E hi ama chawa ka da chuan B C atanga E C pai emo 80 atanga E C pai tikha kan mang thei ta ni equation ka kan nei the kan mamo dana zirin kan man tur ani chu isiat vek phot kha apoi mo ni chuan E C jok jong don tai la B C atanga B E pai ani ve thung don ati khan 80 atanga B E pai nei nang reng ta ni I mamo dana zirin hei chu kan mang don kha ilo sheet lok ta na khan athata ni chuan duna le triangle pakhat kan mang jok anga nai jok mang sa khon jok kan masak theya now tuna chuan from ama sa jok triangle ki kaming from right triangle kan tianga ama sa jok triangle ming chu A B E right angle triangle B oma A B E right angle triangle A B E chang chuan tan 60 degree man turani tan 60 degree chu root 3 kan ti to tan 60 degree chu tan permanently black perpendicular by base AB by BE AB by BE ni heta unit helai kan mu chui la da thot lo tur equation ma so cho da sam ber chu equation ma sa jok ki enge cho kel tum lawin equation hangin kan da phot do ni chu apa ni na kan cho ve la kan mang tang kai thei do ni kha fel fiber heta kan boi noi chen hun na du rai thina kan ti sul fa pho thin chuan that is katianga tan 60 degree hi ka chan ti do na wang that is katia root 3 is equal to AB by BE katia ka cross multiply chuan which implies AB is equal to root 3 BE ani lo pon AB in root 3 BE tluk chuan AB khaninge tluk CD pon root 3 BE tluk thau BE ai angi da thei le ai BE ai a chuan 80 minus EC kan da thei bok nakina kan mamo da na zirin kan manga hi equation 1 ni oni kan mamo thin kha equation kan chin chi thin chuan and tuna apani na kan lut le chiang and from right triangle pakazok kha right triangle nge ECD mo DCE man thaya ECD kan mangi ECD tan 30 degree ni ve thunga 1 by root 3 tan 30 degree is equal to enge perpendicular by base thau CD by EC ni ve thunga that is 1 by root 3 which is equal to CD by EC tidon ta ni le hei kan nei ta ni hi equation siam ve khera ngai lawa hei heta I nei to sa te heta I thil siam rem to sa tang khan hela hi cho fil kan tum don da ni tuna enge ka em masak ber tu ka ti chuan hei du chuan EC te hi ka jong chok ma sa theya kha chu nangma du thu akal ta se du chuan CD po cho phasak thei ta ni CD value po jon chok theya EC po jon chok theya je chu hemi hian enge min pe kan ti chuan EC is equal to
root 3 CD ni ta ni chuan EC zong tur mi thau ni EC khai a figure a hei zong tur mi thawa ani chuan EC ka zon don chuan root 3 CD CDI o ange ka nei ka zong don ni CDI o a kan nei chu AB ni CDI in AB ka da theya chuan ABI ange ka da le the root 3 BE ka da the chuan BEI ange ka da le the ka ti chuan hei 80 minus EC EC a dona 80 unknown value ka pakhat chi dei dang an zong tur chu ban chun I concentrate CDI concentrate chuan adang zong ka thak tu manga tu na chun EC kan concentrate dona wangin CD ka thak phot anga EC ang hi mu chu ka tum don ni chu heta ithil ni to sa ka phan tang kai tur ni thuak ka phan ve tur ni chuan nian kan ti don ni EC is equal to root over AB ka ti don ni ngating AB ka ti CD na thluk reng lo AB chu ngating AB ka thak la chan AB thluk pui chu root 3BE ka nei wang chuan chu engtin zel kan en don ni EC is equal to root 3 into enge AB chu na thluk root 3 BE chuan chu enge no ni ta kan ti chuan EC is equal to 3BE ni ti ta ni chuan BE unknown value pahni kala ne ya chuan BE hi EC a an thei dan ka zong ta ni BE le EC in an thei na chu hei BE chu nge tluk 80 minus EC chuan BE a 80 minus EC ka da nga EC kha unknown value pahni ka nei don ti na ni chu chuan next a ai leng lawan next an tianga maro chu ke chun heta ka chok ang tiang ke chok mi lo tur tianga chok lo tur tur EC is equal to 3 times BE a engmo kan ti kha 80 minus EC lo ni ta ni ti khan chuan EC is equal to 8 3s are 24 240 minus 3 EC nia EC le EC ka da dun do na tu wan chuan 3 EC le EC bel chu 4 EC nia chuan 240 lo chuaka chuan EC tluk pui chu 240 by 4 ani chuan EC chu zang nge nia 6 4 6 are 24 ania 60 meter EC chu la chu 60 meter hey 60 meter ni chon hey 20 chan chu apum point 80 minus 60 chu 20 BE ka thata chon adang zong ha ka zong chuk thei vek to don ta nei EC ka mu chu to wangin EC le BE in relate na ka zong a hey EC is equal to 3 times BE chuan in za nge EC na tluk ka zon don chuan hemi hi tiang ka ti don te nei so therefore pretty thei to therefore EC is equal to an lo pon hey phang thei 80 minus BE 80 minus EC hi phang thei hey manga hey BE is equal to 80 minus EC tianga chuan 80 minus EC chu 60 ni to 23 BE chu 23 meter hey 60 meter chuan mi pani chu kan nei der to mi pani chu kan nei der to AB mo CD zo na ngai ta ni khoi me zo zo kha thang theya he ta tang hian tinge chu ka hri dang ka ti chuan he ta hian in nga AB is equal to root 3 BE BE chu nge 23 BE chu 23 BE kan nei to equation 1 ka kan hang thei ta nei chu AB is equal to root 3 BE that is AB is equal to 20 root 3 20 root 3 ka answer ni ta maro chu 23 into 1.732 kan mang le ta nga chu in shift phei dona 17.32 ang ania 0 tel lo chuan 2 in 2 4s are 8 2 3s are 6 7 2s are 14 44.64 meter alone ta kan ma mo zong kan chuak to AB kan nei chu nge kan nei ka ti kha CD kan nei chuan zong tura min ti kha kan zong vek ta ni chuan heta hin therefore ka lo phan to wangin ta hian hence kan ti ni hence height of tower chu height of tower san zo pani chu an pani chuan 44.64 meter each anianga chuan distance kha heta zo kha the distance of its pole from the point BE and CE the distance of its poles from the point and it's one BE is equal to 23
BE is equal to 23 meter itianga atuta and EC is equal to 60 meter kha zong kha ni mai all sum le tu chuan chok zo der kha kha ni khip nge tu ro thu khan